Hello, chan tu ke channel hen kalom vek chu hei in chu Bawkbawn Bai ke siam dona Maian le Bawkbawn ka mix dona karis ve try dona ni lo thlir zel ru Bawkbawn chu hei ka lo kat to a tuya hen chia lo chana dum vek to a chuwang tuya hen ka lo chia chan Bawkbawn chu ka kat zo to a chanin hei Maian tlem te ka lo mix dona Bawkbawn chu hei kan lo kat zo to a chan hei ta han Maian chanin tui hi ka lo chuang to a mase salawa tui salawa ka thla ka nga hei Bawkbawn ka thla ka chan hmarcha chi soda le ajino hi ka thlak vek ka nga tui da ya hian ajino tlem ka thlak le a hei ti khan a thlak turang chu ka thlak vek to a chane a to pa Maian chu kan thlak le nga enga nge chhuah dawn ni kan enang hei lo so bora hei Bawkbawn le Maian hi chu a hmin har lova hei a nem deuh to a chuanin Maian hi kan thlak nga lang bai siam dan hi a dik lo chuan khawngei takin comment section ah khan min lo hrilh le dawn nia ka thiam vak lova a sir te hi hei a so wangin hei lang nal lo mu khawp mai hei mawi lo khawp mai bahkhawr ka tui hnala chingi thi ka lo nei lova chingi awmse that tur zawk ania tui zawk tur nia chuan hei kan bai chu lo hmin der tawh mai hei a tui a ngen aw ka hre lova hei le kan bai chu kan siam zo ta enge an tui hmel in chen comment section an no comment theuh dawn nia bye bye u